Sweetheart, Chapter 34 Kan bula awm chu i duh mai em? Api bulah pawh naute te nen hian kan zin thin dawn alawm tia ka thlem leh takah chuan naupang ti takah a lu chu a bu leh nghat nghat a. Nui sanga inhnuai kan chhuk leh hnu chuan intifai zawk zawkin rawng kan bawl tan nghal malh malh bawk. Enteh, au Zothan, tuma bulah sawi miah lo la, ih, tiin a hawi deuh zak zak a. Chumi hnuah ka beng bulah zawi te hian, I u Zela kha ka thiannun a star a, a number min lo dil a tia. Malin a rawn tih su su chuan ka nui hak a, Lel Zela tei vet lah hi. A, bialnu nei alawm, ka lo ti thla ve rawk a. A nei than khan ka hria. Bialnu nei reng chunga hmeichhe dangin an biak ka lo phal miah lo thung. Aman a lo ti nih phei chuan ka zilh ve zek a ngai a ni mai. Mipa inchawm neih ka duh loh ang bawkin ka unaupa te ngeiin a midang chunga an tih pawh ka duh chuang lo. Na a van pawi, ka thiannu chuan bem a tum a, te chu a la ti tak ang deuh deuh a, a ve ngei hian a bialnu a nei tak tak a nia, tibuai lo se a tha zawk ang, i thiannu pawh chu tha deuhin hrilhfiah la tiin nui sang hian ka melh a, a nui hak hak ringawt. Malsawmi kha lo vil tir lawk rawh lo kal teh, choka rawn lut a rawn ti nghal tawp chuan ka lo melh haw a, a nau lah chu a lo cheu hlar thung. Chiau chiau suh, vil chauh a nih kha siam a ngai pawh ni lo. A ti nghut a, ka lo ngawi ve dak a, ka kutah vuanin min pawt chhuak nghal hmiah a, eng chu hria a ni thin maw? Eng nge ni teh chunga? tiin min pawh kal dawt dawt lai chuan ka lo ti kha kha a, in sir lamah chuan helin step tlem chhuk lo awmah chuan min chhuk pui leh a, in hnuai kawngka room lam ni lo zawk an siam kawtah chuan min dinpui leh te te phawt a. Hetah eng nge kan tih dawn? tia ka melh chho kha kha chu. Ngawi mai mai la, naute in i tawng dan a zir phei chuan a tih chi dawn lo a nia, a rawn ti leh sup duh lek a. Kawngka tala chu a hawng nghal ruk ruk bawk. Kawngka hawng chiah chu a thim ruih a, eng pakhat mah awm lo a niang. Zawhna mitmeng deuha Dinsanga ka melh chhoh chuan, Hlau suh ti supin ka kut chu rawn vuan a, min kaih luh lai pawh chuan ka la bo hle bawk. Room thim tak ngawih maiah chuan kawngka changa eng rawn lut in a, a chhun phak bak chu hmuh theih pawh ka nei ruai lo. Dinsang, eng nge hetah min hruai a, a thim vek hi ka tih lai chuan a rawn ri khek a, room chu a rawn eng nghal kuar bawk a. Mak ti zeta ka hawi kual chu banga thlalak leh video rawn in play avang chuan ka tawp chawt a, ka hmui ka hup nghal chawi bawk. Mak tih vangin ka au chhuak thelh hial a ni. Ka hmangaih lutuk che, ti supin ka hnung lam atang chuan min rawn kuah nghal run a, nghet zet hian min dawm nghal ka ti lo thei lo. Ni e, ka che sawn hlau ang maiin nghet zet hian min dawm. Ka, eng nge awmzia? ti bah nakin banga thlalak intar leh video phawk zet chuan ka melh a, a ngaihna ka hre lo tak zet. Engtin nge khitiang khi a nih theih? Siam chawp mai em ni? Ka hmangaih thin a nih khi, ti salin nghet lehzual chuan min kuah tum ang mai hian a tha chu a rawn pe na zual sauh a, kei erawh in banga thlalak leh video ngawt mai chu ka melh kawp thung a. Mi hlui ti nghutin a thaw chhuak hawk a, min dawmna chu a thlah nghal vut. Min la chelh reng mahse a hma ang em em kha chuan a chang tawh lo thung. Ka sam kara a hmai rawn phum leh vang vangin ka lo thaw zui halh a, ka rilru erawh chu a vak nghal ruai mai. Ka hma thlalak chu ka melh ngawt ngawt tawp a, ka mittui chu a dang let thei hram hram a ni. Engtin? ka tih sap chuan a nui suk a, awi awm lo khawpin ka lungphu chu a rang nghal bawk. Heng zawng zawng hi eng nge awmzia? Bumtu vanga nat leh ka duh tawh lo, mahse kha hmangaihna thin avang khan a dikna erawh pek ngei ka tum, a ti nghut bawk a. Eng chiah nge ka hmaa thlalak leh video a mi pahnih lang tena an thil kaihkual dan tur pawh chu ka suangtuah phak mai ni lo, ka ngaihruat thiam lo takzet. Engkim hi lemchanna mual vek a ni. Kei hi an tan chuan hnathawk pakhat ve mai chauh ka ni tihna a nih chu. Ti nghutin a lamah zawi muang hian min kuai her a. Nang hi tawng lo phei ila chuan tiin natna tam tak kar atang chuan min nuih lui hram hram a. Chu banga thlalak intar vang chuan kei chu ka la ar ruai vek ti ila ka sawi sual lo ang. Ka awm tawt zet chu thawk harsa lam mah a ni. Khawngaihin, engvanga chu thu chu ka ka chang a lo chhuak ve ngawt nge nih ka hre lo. Mahse, ka awm chhung ver ngat ngat tu chu a ni, min ti hreawm em em tu. Chutiang sawi suh, ngaihdamna engmah ka lantir thei lo hi min hrethiam zawk rawh, ti supin dam zet hian ka chalah chuan a rawn nawr leh a. Venpui tawrhna ka ngaihtuah chuan ka natpui ve lo thei lo, a bikin khi banga thil engkim lang vang khian. Mahse, a ti tui rawh. A harsa viau dawn mahse ka bula ding tlat turin ka duh che. Johan atan tal pawh kei chuan tih ngei ka duh a ni. Ti supin a awmah chuan min kuah leh vang vang a. Insum hman miah loin ka mittui chu a hnam sak thung a. A hrehawm em? Tia tham zeta ka phun sup chuan a rawn thaw leh halh halh phawt a. Chutah. Ka na zawng zawng chu nangman i ti dam vek tawh alawm, tun erawh Johan atan chauh a ni ti supin a hmuiin ka bag chu a rawn nawr zawm leh zat. Tunah tak hi chuan awm ngaihna ka hre miah lo ti ila ka sawi sual lo vang. Ina min chhohpui hnu pawh chuan choka lam aiin room lam ka pan nghal a, min dang bik hek lo. Khumah mu hnawkin ka mitthla thil rawn lang avang chuan ka mittui chu ka dang thei meuh lo bawk. Duati, i chah ka duh miah lo a nia, tia hnung lam atanga min rawn kuah khawm vek chuan ka la mu kawm ngalh a. Ka chah chhuah a ka tih mang an lutuk hlauhin ka chhungril natna te chu ka tuarpui tlawk tlawk a, ka inse ruh nasat lutuk vang chuan ka hah vek thei hial a ni. Khatiang i hmuh khan i na ve lo em ni? Tinge min hmuh kher? Tia tham chala ka zawh laia chap lo tura ka insum nasat zia chu ka thawk thlengin a tawp vek hial dawnin ka hria a, ka hnar a ping nghal chun vek bawk a. Kha thil kha tuma chunga thleng turin ka duh ngai lo, ka thah chak zia i hrethiam phak kher lo ang. Nang leh ka naute hi awm lo ula chuan a dam hmel hmuh tur a awm lo ang. A aw a natna leh thinrimna nasa tak inpawlh a rawn tih leh chuan nghet zet hian min kuahna kut chang tawlh tawlh chu ka lo vuan vat. A thawk lak dan thleng chuan a dik hlawl lo. Zodinsang ka hmangaih che tiin a lama inherin a awmah chuan ka bei tawp a. Thaw chhuak halin nghet zet hian min lo kuah let ve nghal bawk. Engtin nge? Ni lo, hetiang em hi ti duh turin ka ruat ngai lo asin. Eng thil chiah ngei ti tak? Zan inah police an lo thleng chho dawn a, vawi inah a lo haw dawn a, an hruai thei nghal turah ngai ang. Inti chak rawh aw tiin a thaw chhuak leh halh a. Mahni awm dan tur pawh hre lo hian engtin nge chak takin ka awm thei ang? A hrehawm tih tawp sawiin ka chap chhuak leh hak a. Nghet zeta min lo kuah betin min tinna chu a hlau emaw tih mai tur chuan min dim dawi viau thung a. Au chhuahpui a, ka kaw chhunga nasa taka min hnawh ngawt ngawt tu hi au chhuahpui a chahpui chiam ka duh a. Mahse ka tha hian a tlin meuh si lo. Lalpa, tinge ni kher? A rei lo ang, engkim ka siam tha leh vek ang tiin min hnem mahse kha video vanga ka awm chhung nat zia hi a hrefiah phak kher lo ang. Zan dar sarih rik hma deuh chuan Lunglei ASP Sanghmingliana leh a naute pathum chu kan inchhungah chuan an awm fel der tawh a. Johana leh naupang ho erawh inhnuai lamah Dinsangan a awm tir vek thung a. Rohlua erawh mipa ni bawk a, kan bulah awm ve reng thung. I mittui aia ka thinlung tinatu an awm thei lo a nia, chak tak ai awm ngei ka beisei. Rawn ti supin ka kut nghet zeta a vawn be chu la kangin a hmui chuan a nawr vang vang a, ka mittui hnam sak chu hru thuakin ka nui lui sak ringawt. Phone kan hmang lawk ang aw ka tih sap chuan min melh vang vang a. Ka ring tawk che, ti leh supin min vawnna chu a thlah dul zui hmiah. Midang nen ruahmanna an sawi lai vel chuan thawhsanin choka lamah chuan ka phei a, ka phone la chhuakin ka number duh chu ka hmet zui hmiah bawk a. Rei ring lova a rawn chhan vat chuan pik zet hian ka thaw chhuak leh hmasa te te a, a khat tawka ka mittui tla sek chu ning zet hian ka tuai hul leh chawk zel bawk. Nu, ka duh aiin ka aw tham a, ka thian zui kharh kharh bawk. Eng nge ni ta, i tha maw? I aw te chu a lo ti ve zat a. Nu hmangaihna hi chuan an fate hi eng anga thil sual pawh ti ila min kalsan thei ngai tak tak lo. Khawvelah hian Pathian hmangaihna hi hmangaihna hlu ber ni ta se, a dawt leh a sawifiah thiam phak bakah hmangaihna chu nu leh fate inkar bak hi a ni thei lo ang. Nu hmangaihna sawifiah tur hi chuan tawngtin thumalin a daihseng theiin ka ring lo a. Sawifiah hlei thei lo leh tarlan thiam phak bak a ni miau a, fate natna pawh nu tana natna a ni ve lo thei lo bawk. Tha e, ka hnar a ping deuh a, khawvawh vang a niang ka ti ve leh mai a. Ka sawi duh tak hi zawh erawh ka inthlahrung ru hle thung. Damdawi ei tur vel lo sawi leh ta vat a, mittui hnam sakin ka nui ringawt. Venpui khan hetiang khawpah nasa hian Johan hi a ngaihtuahin a ngai ve awm sia, khang a natna zawng zawng te a hneh theih hialna fa kha chu. Nu, Mama awm em? ka tih sap chuan a thaw hluai a. Tunlai hi u hi eng nge maw hriat ni? Inah awm tlem si, a zia dang tlat, a lo tih takah phei chuan sawi tur leh ngaihtuah theih pakhat mah ka nei tawh lo. Ka ngaihtuahna chu a tawi duk ni berin ka hria. A, Au Valpuia leh Au Zela tia ka zawh leh chuan an ni chu an awm thuin min lo chhang leh mai a. Choka kawngka a Dinsanga rawn lut mek chu ka benga phone la dawm reng chung chuan ka melh tlawk tlawk ringawt. Nu, nakinah ka lo be leh ang che, kan buai lawk a, ti ban ve chapin ka phone chu ka dah nghal zat a. Ka bula rawn dingin ngun zet hian min melh reng bawk a. Mi tui tlak a hun tawh lo, ti supin a kut chuan ka biang hnawm chap chu a rawn tuai hawl thuak thuak a. Kan kal tawh dawn, i nai lo awm dawn nge? a tih lai chuan rang zet hian ka lu chu ka thing a. A hlauhawm asin, bakah ti supin min ngaihtuah hmel zeta min rawn en chuan ka biang a rawn tuai leh thuak a. Luhlul zet hian ka lo melh ve kalh thung a. Tun tum chu a theih loh tak tak, Rohlua nen lo awm ru, kan rei hran lo ang, naute pawh ngaihtuah tel la. Rohlu, tiin a nau chu au nghal vut a. Choka rawn lan ve rual chuan kan awm dan tur chu a lo hrilh nghal zung zung a. A kutah nghet zetin kei rawhin ka lo chelh reng thung. Sual bak chhuah miah lo tur, rilru fim tak put tum la, inti chak rawh le, i thei tih ka hria nia, nu chak tak i nih dawn kha, ti leh supin min rawn melh chhuk run a. Ka lu ah dawmin ka chalah chuan a hmui chuan a nawr leh vang vang a. An chhuah atanga darkar liam hnu lawkah ka nu call a rawn lut a, mahse tumah ka be thei lo. Ka pa call leh au zel a, au Valpuia thlengin an lo call a, mahse tumah ka chhang thei lo. Rohlua leh Didiki'n min awmpui chawt a, Johanna erawh inhnuaiah malin a mutpui thung. Mama hian a hresual aniang a, Didiki chuan tiin min rawn hnem ve ngial dawn a, mahse kha video kha an hmu ve miau lo a ni. An hrethiam ve kher lo ang. Kha thil kha tuma hmuh lo a paih bo ka mihring thinlung chuan a chak na meuh mai a, mahse min siamtu Pathian hmaah hian ka thei ngang lo a ni. An man fel a nih chu. Police lam chuan lunglei lamah an hruai thla nghal ang a, Mama erawh a lo haw phawt dawn, tia Rohluan a sawi chuan ka thaw chhuak hak a. Didiki chuan rang zet hian min rawn dawm nghal vat. Rei vak loah kan inkawtah motor ding thawmah chuan kan phawk hra a, mahse tunge kan hriat chian em avang chuan kan lo nghak tawp. An rawn thla ni chek ang chu. An inthlah fel hnu lawk chuan kawngka chu a rawn ri zawm zat a. Kawngka ah a rawn lut lai chu ka thutna atang chuan chiang takin ka hmu thei. Kawngka khar phuiin sitting room eng lam chu a rawn pan vat a, a rawn thlen phei rualin min rawn hmu chu a ding dat a, thaw chhuak hawkin min rawn pan nghal vut bawk. I tha em ti supin ka bulah a rawn thu thla nghal vut a, tunah tak hi chuan kei aiin ani hi a ngaihtuahawm daih zawk asin. Kha video vang phei kha chuan a tan chuan a na zual bik ngawih ngawih ang, kei a hmeichhiat pui hmuah pawh nasa tak a ni si a. Umm, nang, ti leh sapin a kut phah hrawl lam mah lum vung vung chu ka vawn sak a, nghet zet chuan min lo van let ve nghal bawk. A hma aiin ka tha tawh zawk, ti supin min nuih lui sak a, mahse natna eng emaw tak a la tuar tih erawh chu a mitmengah chuan ka hmuh hmaih mawlh si lo. Bawiha nangni pawh mu tawh ru, an man tawh a, naktuk lamah chinchang kan hre mai ang, keini pawh lunglei lamah kan kal a ngai a, thawhhma ngai dawn a nia, a ti zui sup a. A hah hmel ngawih ngawih bawk. A naute pawh chuan biak zui chi ah an ngai lo aniang chu kan in mang tha fel nghal thuai thuai a. Johanna pawh Mali bulah a riak daih dawn bawk a. I nu ten an lo bia che em? a rawn tih sup chuan ka lo bu nghat a. Naktuk lamah thu chiang an hre mai ang ti ve sapin a mitmeng dul zet vang chuan a lam hawi chuan sofa chungah chuan ka ke hlang chho in dim deuh hian ka pang dep chuan a lo kuah ve nghal tawp a. Ka kawng hnung lamah kut rawn suiin nghet zet hian min kuah bawk a. A pawi tak zet. Chu bak engmah sawi tur ka hre lo. Ka chanah ka dah a khatiang thil kha ka tuar chhuah theih pawh ka ring lo keimah mai chuan. A tha vek dawn alawm. Chu thu bak chu min chhana dang a nei lo. A thaw leh halh halh ringawt tawp mai a ni. Khumah kan mut hnu pawh chuan min kuah khawm vek a, ka kalsan hlau ang mai a ni. Dinsang, rei fe kan mut hnu chuan ka ti leh sap a, thlamuana a hnem ka duh, mahse ka tih zuau mai mai ka hlau bawk si. Umm, rawn ti ve sup mahse a che ik lo. Thlasik khawvawh ṭan chhoh lai ni mahse a pang tilum ngah lutuk vang chuan min tilum ve vek tho. Hlauthawng suh aw, ka tih sap chuan a tal deuh a, ka melh chhoh chuan a ngaihna hriat loh hmel zet hian min lo melh thla ve run bawk a. Awi awm lo khawpin i zunah ka uai ka tih kha, nang kalsan che ai chuan min kalsan ka hlau fe zawk tih hria la, min ring tawk bawk rawh. Mahse, ka rin a tichhe thei thil i ti ni erawh chuan ka hmangaih zia che leh i thutlukna i siam sual zia ka hmuh tir ang che. He khawvelah hian la cheng dun mah ila, kan awmna erawh a hrang kum khua tawh ang. Mahse, hre reng rawh aw, ka hmangaih che naute pawn ti leh sapin ka nui a, thu tak zet hian min melh run thung. Kei pawn ka hmangaih che u ti ve supin min rawn hnuk hnai hret a, a awm lum vung vungah chuan min bei tir lehin min kuah khawm leh nghal vek bawk a, a lungphu dup dup ri te chuan ka hming lam kher lo mahse ka ta an ni vek si. Zing hma takah chaw kan ei zuai zuai a ni ber ang chu, chaw ei kham veleh insiam sawk sawkin lunglei lam pan tur chuan kan inbuatsaih a, Dinsanga pa in chanchin zawta min lo biak leh lawk hnuah kan chhuak leh nghal mai bawk. Ka nu te inah kan peng kawi thla leh zawk a, ka nu hmela zawhna tam tak chu chhana pek theih ka chak a, mahse engmah sawi chu a la rem teuh si lo. Nizanah Dinsanga police in an phur lai i uin a lo hmu a, kan mang ang lutuk alawm. Nang lah in phone lei chhang thei si lo, i u te rawn kal an tum ut ut hman a, Dinsanga'n rawn hrilh vat lo phei se chu an rawn kal hman hial ang chu, a lo ti nghal zung zung a. Ngawi renga zawhna mitmenga Dinsanga ka melh chuan a mit ko chu a lo san uk duh chauh a. Kha, khawngin kal dawn reng reng, a ti hnuhnawh leh hram pek a. Ka pa leh Au Valpuia hna an kal leh tawh bawk a, Au Zela erawh hmuh mai tur a awm leh tawh lo thung. Lungleiah kan chhuk lawk dawn a, in entir pahin naute tha em tih te pawh check up a ngai a. Ka chhan hma hauhin min lo chhan khalh ve leh si vang chuan ka melh haw ringawt. Ka nu pawh chuan eng emaw chu lo sawi belh ve hrep hnu chuan min thlah ve leh thei hram a. I u pawh nizan lamah hna thilah eng emaw buaina a awm aniang, lunglei lamah chhuk leh tak kha a ti zui leh a, Dinsanga ka melh zawk a, ani pawn min lo melh ve vat bawk. College hna hi chu a hahthlak a, a la junior deuh tan phei hi chuan tih tur a tam ve thei sia a nih dawn chu Dinsanga bawkin a lo ti ve leh vat a, a rei lo ah kan invai liam ve thei ta hram bawk. Engtin nge ka chhungte hrilhna chang i hriat? tiin motor a kan tlan chhuah hnu lawk chuan ka zawt zui zat. Kawngah zela kan tawk a, kan rawn haw lam khan a front seat ah ka thu bawk nen min hmu a, keipawn ka hmu. Palh a awm thei tih thil thu ah ka rawn haw hnu khan ka zu hrilh tha nih kha a lo ti ve leh dap dap a, ka lo bu ve nghat bawk. Naute hming tur hi enge kan phuah ang tiin a ngaihtuahna kal bing lutuk tur lak pen nan chuan ka zawt zui sap, a rawn nui nghal suk bawk a. Kan hming kan la dun dawn em ni? A rawn ti ve sup chuan kan hming lak duna hming awm thei ho zawng zawng chu kan sawi thla par par a. Ka sawi ni zawk mah ang chu, a ni erawh chu a lo nui leh suk suk thin ringawt thung. Chawhma lamah lunglei kan thleng a, kan in eipuar leh zet hnuah Venglai Police Station lam kan pan ve ta nghal bawk. Police station kawta kan din chuan ka zam chhe lo chauh a, a hma zawnga ka nei loh hlauhna in min rawn tuam leh a, ka huaisenna te kha khawiah nge an awm pawh ka hre mai thei tawh lo. A tha vek dawn ti supin ka kut chu a rawn vawn hnan hmiah a, la kangin a hmuiah nawr vang vangin chumi hnuah chuan chhung lamah chuan min luhpui ta bawk a. Police constable pakhat hnenah chuan kan kal duhna te kan sawi zet hnuah kawng min kawh hmuh a, chu lam kan pan mek lai te chuan ka lung chu a chhuak mai dawn emaw tih tur hialin a phu nasa bawk a. SP Pu Hmingliana kan va hmuh zet hnuah chuan chanchin te min lo hrilh a, kan thut atanga rei lo teah nupa tih hriat tak la va lai tak si rawn lut chu ka lo melh reng a, kan bul lawkah chuan an rawn thu thla ve nghal mai bawk. In fanu chunga pawi khawihtute hi an inpuang tawh a, finfiahna tha tak kan nei bawk. Tunah chuan in duh dan ang ngeiin hremna pawh na tak kan pe thei tawh dawn a ni, tiin Pu Hmingliana'n a lo sawi dap dap lai chuan nu zawk chu a tap chhuak hawk a. A pasal ni ngei tur chuan a lo dawm vat bawk a. Ka ring sual lo, Venpui nu leh pa an ni ngeiin ka ring bawk. Chu thu erawh chuan min va ti lawm si em? Natna tam tak awm tawh lohna ramah awm mah se, a dikna hi hai lansak ngei a phu miau a ni. Kan lawm tak zet, pa zawkin a tih sup lai chuan ani chu mipa ni bawk a, a rorum chi a ni ngei ang, a meng dur hle ringawt a. Keimah chungah ni loin hei Pu Dinsanga hrilh zawk mai rawh u, amah vang chauh hi a ni e tiin zahawm takin a lo chhang let a, pa fel tak leh dawhthei tak chu a ni ngei ang. Kan lawm e, kan lam hawi rawn ti leh supin heng thil titute hi ka hmu thei angem? Chang rata tih leh chuan ka lo thaw halh a, Dinsanga kut chu ka va vuan nghal chawt bawk. Min lo zui ta che u ti supin Pu Hmingliana chu a ding vut a, keini pawh chuan zam zet chuan kan zui ve nghal mai bawk. Custody lamah min hruai thlain thir kawngkhar pakhat chu constable chu a hawn tir nghal rawk rawk a. Kan luh hnua a chhunga chair a kut phuar sak vek chunga lo thu te pahnih chu ka melh ngawt ngawt tawp a. Nang hi maw ka fanu pawngsualtu chu chap chiau a tih pah a venpui nuina chair a an phuar beh mek pa pan a tum chu a pasal leh constable pakhat chuan an lo vuan vat a. Lungrun zeta a chah rawih rawih phei chuan awm ngaihna pawh ka hre lo. Chair a an phuar beh mek pa erawhin kan lut tir atang khan ka lak atangin mit chu a la sawn miah lo thung. Engtin nge tih theih? In rap thlak lutuk, nang ni tiin a chap khur leh ngawt ngawt a. Dinsanga erawhin chair a mite lam chu a en ve ngur thung. Vawi leh khatah Venpui nu chu a zui hnawk a, a pasal chuan a buaipui nghal vat bawk. Constable, ka room ah khan han chhohpui rawh u. A mar che kul a, a awmdan a zirin damdawiin in panpui dawn nia. Pu Hminga'n a lo tih chuan Constable awm ve a lian zawk chuan a rawn paw nghal thuai a, an chhuahpui hnu chuan a reh leh ta tlawk tlawk mai a. Venpuii pa erawh chu a la che sawn ta miah lo thung. Naui, chair a thu mekin a rawn tih sup chuan ka melh vang vang a, a mitmeng chu a dul ve ngiai mai. A ṭah chhuah hmel zawk mah, a bula thu erawh chu a la meng ling hlar thung a. Ka fapa kha lo enkawl tha rawh aw, a rawn tih leh sup rual chuan Dinsanga chu a che hrut a. Mahse, amah aia rang mahin Venpuii pa chuan chiang zeta a rawn hnek nghal thuai chuan ka lo che that thung. Rang zet hian Pu Hminga chuan a va dawm ve thuai a, Nang, Zawnga, ka fanu pawi sawi lo kha engvanga khatiang a ti ngei ni? A nun khaw tawi sa nen, a hring nun i tih hrehawm zia kha i hre rawh. Chung lam khian rem ti se ka that ve nghal tur che, a ti khur hlak hlak a. Dinsanga inhum ruh ngar ngar chu a bulah dingin a kut chu ka vawn sak vat thung. Ka pu insum teh, an phu tawk hriamna chu keiman ka pe ngei dawn alawm tiin Pu Hminga chuan a lo hnem ve nghal mawlh mawlh bawk. Engtin nge khatiang kha a chunga in tih theih? Nang pawh a thian tha berah a chhal che ni lawm ni? Khawnge in inthian thatna chu? Hmeichhe rapthlak tak i ni tia a au khum leh lai pawh chuan Ramloih chu zam hmel zu han pu duh eih lo va. Engtin nge a thian tha ber chungah leh nghal hetiang thil hi a tih duh ni? Kan chhuak phawt mai dawn em ni? A dik dawn lo tlat tia Pu Hminga'n min rawn rawn chuan Dinsanga melh chuan ka bu nghat a, a ni erawhin chair a thu te ngawt chu a melh thung. Dinsang ka lang le tia ka kut vawnna ka sawi chet hnu chuan zawi muang hian min rawn melh a, a mitmengah huatna leh natna inphum chu tu tan pawh hmuh nuam chu a ni hauh lo. Chhuak tawh ang, ka tih leh sap chuan min la rawn chhang chuang lo. Pu Hminga te chhuak ta zui tura ka kaih chiah chuan a che dat a, ka kut nghet zeta rawn vuan lehin kan kal ve mai bawk. Zothanpui nang pawh kha ka chhuah dawn lo che, Zodinsanga kha ka ta chiah nih kha, Hmeli, Dinsang min kalsan suh, kan pahnih tan vek a ka ti nih hi, tiin Ramluahi chu a rawn au ruai a. Ding datin ka melh tawp ringawt. A bula thu mek Johana pa ngei, kan inah ngei pawh rawn kal tawh pa erawh kha chu a ngawi leh ngul tawh thung. Zodinsang ka hmangaih che, Venpui ai pawh khan, Zothanpui ai pawh khan, i bulah ka awm duh, Dinsang a rawn ti leh ruai a, a tap zui titih ringawt bawk a. Mahni thian tha ber pawh i duham luat avangin a nun pum i tihchhiat sak duh a, nang ang hmeichhia eng atan mah ka ti hrep lo ve. Hawi let miah loin Dinsanga chuan ti chhuak hrawkin amah zawk chuan min rawn kai a, min chhuahpui zui hmiah bawk. Chak zeta min kaih dawr dawr chuan ka kal ve hlawk hlawk mai a, engmah sawi ngam rih hek lo. Pu Hminga room kawt kan thlen chuan a ding leh vut a, a thaw nghal kawk kawk bawk. Kei rawhin a awm dan chu leinat zet chuan ka lo en reng thung a. Kha ramhuai nu kha, kha zet hian a rawn ti thla hrawk a, bang chu a chhuih nghal bur bawk. Dinsang i inti na nge? tiin ka lo dawm nghal vat a. A thinrim lutuk vang nge a awm sep dawr dawr khawpin thawk chu a la leh hawlh hawlh a. Insum hram hram rawh aw, nautein a hlau palh ange, ti leh sapin leinat zet chuan ka lo melh chho bawk a. Naute ka sawi rik vang nge a thawk leh hawk hawk hnu chuan a maimi chhing leh vang vang a, chutah a rawn meng leh chu tlemin hmuh chu a nuam ve leh deuh tawh. Nichin maia a mitmeng ar ruai ai kha chuan. Ka tihpalh, ti supin ka tukhumah rawn dawmin min pawt hnai a, a hmui leh ka chal chu a nawr si zawm zat bawk a. Lut leh lawkin kan chhuk thla leh rih mai dawn nia, ti supin min rawn vuan leh a, hrilh hai zeta ka lo melh chu min nuih lui thei hram thung a. Room chhunga kan lut chuan an lo thu thap a, Venpuii nu pawh kha an thut phah sei hunah chuan a lo la mu bam a, a pasal pawh a piah mai a, rilru buai hmel zet chuan a lo thu ve reng bawk. Pu Hming, dan ang thlapa an phu tawk pe turin ka duh che, a ti thla nghal rawk a. A aw chu a thunun hman meuh lo nge, thu pek a ni deuh tawp mai. SP ve meuh chutia ti bawl mai chu nuam lo ka ti deuh. Inthlahrung lam mah a pu hminga ka va melh chuan a ni erawh pawm tih hriat zet hian a lo bu nghut nghut a. A nuam sa lovang tih bak a sawi lo thung. Media lam beng thleng lo se ka duh bawk a ti leh vut a, a lo bu liam ve mai zel bawk a. Mahse a rintlak fu erawh ka ring. Zonunmawia leh Ramluahpui nu leh pa te hi biak maina tur kan hre tlat lo a, in hre mial em? Pu Hminga'n a lo tih sup chuan Dinsanga chu ka melh ringawt a, mahse a hriat hmel bik vak lo. Zonuna hi Lawngtlai lamah sawn a pa la awm a, a nu erawhin a tleirawl chhuah hlimin a boral san tawh. Ramluahpuii pa hi chu a pa zu heh vanga boralin a nuin thingtlangah pasal a neih san ta bawk a, ka hriat dan ve chuan an unau hian an khawsa dunin ka hria. Venpui pa zawk chuan felfai deuh hian a lo ti leh lui a. Biak pawhna tur number emaw in nei em? a lo tih nghal thuai chuan an neih miah lo thu leh mahse an hriat theih tur thu chu a sawi a, thawk khat chu a veng ve hrim hrim e. Kan motor park na lama kan kal lai te chuan Dinsanga chu a ngawi leh run tawh a. Biak mai ngaihna ka hre bik lo bawk nen ka zui ve mawl tawp a, ka rilruah zawhna tam tak a lo lut a, engvang nge Zonunmawia khan venpui kher kha a pawng sual ram luahin a zep pui bawk a, nge an ruahmanna ka hrethiam hrep lo e, a hretu ber lah hi a ngawi ngul mai bawk sia. Motor ka luh dawn chiahin Mama'n min lo call a, kan chhuk thu kha ka nun a lo hrilh a ni ngei ang. In lamah peng thla turin min rawn hrilh a, chumi hnuah a dah ve leh mai bawk. Dik tak chuan a tir kha chuan Johanna leh Mama naupan lai hi an inang deuh nia ka hriat vang khan ka ringhlel deuh kha a nia. Mahse kha video ka en atang erawh kha chuan tunge ka hrefiah ta thung a. Mahse kha video ka en erawh ka inchhir. I hmeichhiatpui tih luihna hmanga duh tawka a sual lai en ta la, eng rilru ngei put ve ang? Chiang takin kei chu ka natpui tak zet. Eng hi nge inbumna? Motor a tih nun lai chuan ka lo ti sap a, min rawn en ve vut. Nghak rawh, ka hrilhfiah vek ang che, ti supin kan tlan chhuak ta nghal bawk.